channel thir tu te zong zong ama sa in chibai kabu ka cheu channel te milo thir sak thina kalom em a ei vo in chu lo lama kan kal dona vai mi ban kan seng dona ni lo thir ze lang che kan VC te pin hei lo kong min sial saka hei lo hi nuam takin konga mani lirin kan theng thei ni lom om hle mei vai mim te hei mim ban thlai ra phang ma hei kan la khom mek ania ole lo thir zel ro le hei tel lo kan culture om bet hetlat tel lo kan om thei ha lo hei hi mai an ania mitin mai hi rama hian kan fe hian mai an hi kan sikani kan sika kan baya tui takin kan ei thina ni hei hi mai an ania mai an hi tu chung te po fe se mai an hi kan baya hian tui takin kan eya tu ma dang hi kan ngai bi thin lo ani avan nuam thin em ole lo thir ze lang che ole phang ma te po kan ngak thel em thina tun hi a hun to pa thleng chho ve me ka hei fawang lam te kan hnai to a hei phang ma te a min chho tan ani ti hian phang ma hi kan nga em ani hei phang ma te lo muang a hei phang ma hi ara puk mai ni hei hi kan han ti hian a lo poi kan lo seng meu lo ni hei phang ma tam hle mai le hei vai mim ban huna kan oma hei mim ban te kan kek mol ani hei ti hian kan kek a tha ma kan da phei zela hei kan kut na tho te kan nga hlel em te pathian in hrisel na tha te min pe hei a thar seng thein kan oma alom om tak zeta ti hian hei tukin zinga thai thar seng turin kan kalani hei thai thar te kan senga kan thai te lo puitling chho ve zela alom om hle mei ole thai chi rang khung te khu behloi kan behloi hmun ania hei mai te alo ra le ta a hei ti hian mai te ania hei khu don fo ni ti hian thai chu kan nei kim ve ang reng khop mei kan him ve thei hle mei ole hei kan lo hi tui te po nuam kan lo hi hei tui thiang te luang dem nei ni heng hi a hit tui em mai ni chun ni sat lai tin kan han in ani ha hit hi kan dam song thin mai ni zo tui thiang te luang dem an ti ha hei tui luang dem mai ni hei hei hi kan lo kor ani hei hi vai mim ban kan seng tur mun chu ania hei lo wa hian hei a mun ten kan siama ti hian hei tukin zinga kan seng mek zel ani hei a ha dam thak hle mei lo thlengin lir kan lut theia kan lo hi kong hian a tan tlang topani hei hi kan lo ania hei nuam takin lo kan thleng thei ni una lo in her zela khuan hian kan thai thar te po an lo pui ting chho zel ani hei hi kan lo
Việt tới lâu chứ anh nhá hay hey dùng dùng hi của mình thọ ma hắn trẻ chứ anh khi là mà tôi khen alang sen lâu kan han pi lan thấy chứ anh nhá nó ấy không tận lăng vết mấy nè mun hay thọ ma bỏ cũng chứ oka sa Halloween her chua meu chuan thọ ma bỏ apui ta lé lom mấy thải thar ta bỏกันเส้งเฉาจันแม่ก็เจแล้วนี่ให้งานให้บุปะอัฐลมอัฐคบลมไหมที่เห็นให้ทายกินแรงให้มีกินเนี่ยกันในเล็กกันนี่ไปมีแหละบุมุนอันเนี้ยปลเลยครบไหมกันเราจูอันนี้เรามาโอ้เล็กขตีส่งขณีเสเฮ้ยนังมานี่จาระที่เฮียนจะเนี่ยแต่กันหันเสียมเวียที่เฮียนมินเราเอ็นสักชีนะกันลมมากันกินเรานั่นแหละกันเฟลเรานั่นเต้ข้ามินนสิลเสเราอินมินนคอมเมนต์เจรินเฮลาจูมีข้ามีจูอัฐจอกเราหมดตีนทุรวนเตปะมินเราเปเซลตูรินกหันเงินนั่นแหละตักเจ็ดเจ้าโอ้เลยไล่กินเรา subscribe เซลตูรินอินคงไงนะกันหันดีนั่นแหละตักเจ็ดนี่